Chawlhni chibai kan buk vek cheu a, hei vawiin hun hlu tak mai kan han chang leh a, chawlhni tum hnih ngawt mai a zawnin helai hmunah ka inkhawm lo va. Vawiin pawh hi tlang sang lamah revival neih tur a ni a. Amaherawh chu pastor hnenah ka pha a, khawmpui te kan dawng hnai tawh si a, kei chu ka rawn tel ve tawh lo mai ange tiin ka pha a, ani chuanin min hrethiam a, helai hmunah ah hun ka hmang thei dawn a ni tih kha kan han sawi hmasa a ni. Awle vawiinah hian Pathian thu pawimawh em em mai. Han zirpui che u kan han duh a, kan thupui tur hi nangmahni leh in fate tan tap rawh u tih thupui hmangin Pathian thuchah zir hona leh ngaihthlak hona kan nei dawn a ni. Uluk taka lo ngaithla turin kan sawm cheu a, hun ka la rei lovang. Hmasain Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Thufingte bung 22 chang ruk. Thufingte bung 22 chang ruk. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo vang. Naupang chu A kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo vang tih thleng hi ni se, Pathianin a thu thianghlim kan chhiar kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Tawngtaina tawi te kan nei nge. Min hmanga min enkawltu kan Pa duhtak van ropui a mi. Tunah hian a tharin i chenchilhna kan rawn dil a. Ka lei leh ka kaw ngaihtuahna zawng zawng i ropui nan han hmang la. Ngaithlatuten thinlung taka an hriatthiam theihna turin anni pawh an thinlungah i thutak dawngsawng tura an thinlung lo buatsaih lawk turin kan ngen bawk che a ni. Engkim i ropui nan ni sela Isua hmingin chung chu kan rawn dil e. Amen. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula. Naupang nei kan awm nual mai. Kan fate hi kan kohhran hmalam hun an ni a, an ni kan chher puitlin chuan he khawzawl kohhran hi kan chher puitling tihna a ni dawn a ni. Helaia naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a tih tak a hi. A sap tawng lampangah chuan train up a child a rawn hmang a, train a rawn hmang a ni. Naupang hi an puitlin hunah ni se kan duh hi an la naupan lai atanga lo train tur tihna a nih chu, lo zirtir tur tihna a ni. An hmalam huna an puitlin huna an nih tur te, an mizia an awm dan tur te hi vawiina naupan laia kan enkawl dan hian thui tak a hril dawn tihna a ni. Mihring reng reng hi mize bik nei kan awm vek a, then chu mi zakzum deuh te kan ni a, thenkhat chu. Am chutiang ni lem lo, mi zakzum lutuk lem lo, then thenkhat chu mi inthlahrung deuh duk chi hi an awm a ni. Amaherawhchu chu mithiam te chuanin kum 13 an nih hma hian a enkawltu nu leh pa emaw, pi leh pu emaw hian an puitlin huna an mizia tur hi an lo siam chawp vek a ni an ti a nih chu. Kum 13 an tlin hma khan an mizia chherna hun a ni, siam danglam siamna hun a ni tiin an lo sawi a ni. Naupang la nei ve lo, fa nei ve lo hei kan awm a kan zinga thenkhat fa nei ve lo tan pawh Kan inbuatsaih hun chu fa kan nei hma a la ni vek tihna a nih chu. An puitlin huna robawl ta ropui tak ni tura kan duh chuan an tet lai atanga kan enkawl a ngai a. Chutiang zel chuanin mi hlawhtling nih kan duh chuan an tet laia kan zirtirna leh kan enkawlna khanin kawng ro a su em em dawn a ni. Tihianin. Naupang hi stage chi hrang hrang an han awm a, mihring hi inti zawk teh ang. Kum khat atanga kum 12 inkar an awm a, chumi hnuah kum 13 atanga kum 19 tleirawl kan tih rawl thar kan tih te kha a ni a. Tichuan tlangval kan tih te hi kum 20 atanga 45 inkar bawr vel hi. a nei a tichuanin puitling tak tak kan tih tawh te chu kum 46 atanga a hnu lampang zawng te hi a ni ta a ni hei hi mihring stage hrang hrang kan dinhmun a ni ta a nih chu naupang kan tih chu kum khat atanga 12 inkar piantharna kan neih. Na atana hun tha ber hi khawi lai stage hi nge ni ang? Mahni khan kan rilru khan lo inzawt ta ila. Kum khat atanga 12 inkar hi hun tha ber a ni ngei ang. A chhan chu mihring rilru hi a la nem a, a la no a, kan ngaihtuahna a la eng nge a la naupang a, Pathian hmuh a awl bik a ni. Kum 13 atanga 19 inkarah hian tleirawl sual a rawn nei chho tan a, kum 20 atanga linga kan tih ah te, pian thar a harsa chho tan. Kum 46 hnu lamah phei chuanin a theih loh chu a ni lova a har chho ṭalh tawh a ni. A chhan chu kan rilru kha a puitling chho telh telh a, puitling chho telh telh a, ngaihdan nghet kan nei chho telh telh a. Pian tharna atana hun tha ber, Pathian thu hrilhna atana hun tha ber chu naupang kan tih kum khat atanga 12 inkar te hi Pathian thu hrilhna atana hun tha ber a ni. Setana pawh hianin mihringte a thlem thluk theihna tura hun tha ber nia a hriata chu kum khat atanga 12 tho tho hi a ni. An rilru a la thlek awlsam theih hun lai hi a chang ve kar. Chu chu Setana tan pawh hun tha ber a nih avangin keini te pawh hian nu leh pa te pawh hianin he kum khat atanga 12 hi chi tha tuhna tan Theih tawp kan chhuah tur a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Tleirawl sual an neih theih nan an naupan lai atangin a intan. Vanduaithlak tak maiin Mizoramah hian naupang kum 12 hnuai lam ngaihven vut aiin kum 13 a chin chung lam zawng ngaihven vut hi kan tam a ni. Sual an tih tawh hnuah chuan Pathian thu tak, Pathian thu dik hrilh te a harsa tawh em em mai a. Tin pian tharna te pawh lo chang mahse la tluk lehna chance an nei nasa em em mai a ni. Kum 12 hnuai lam te hian vawiin chu kum 12 hnuai lam kan thlur bing dawn bik a ni. Aw, kum 12 hnuai lam kan thlur bing dawn bing dawn bik a ni. Kum 12 hnuai lam te hian kan rin phak bakin Pathian pawh an ngaihven. Tin kan rin phak bakin thil hi an thiam chak bawk. Phone khawih te pawh hi kan rin phak bakin an thiam. Chu chu in hre vek. Puitling nu leh pa ina in thiam lo kha in fa kum 12 la tling lo khanin an hneh sawh tawh lutuk, an thiam tawh lutuk. Hei pawh fapa kum khat leh thla hnih mi kan nei a. Phone hi chu kan khawih tir miah lo a ni. Kan khawih tir miah lo a ni ka tih chuan dawt ka sawi deuh a, a tluk a ni. Za ah 97 vel ang ang chuan phone kan khawih tir lo a ni. Za pathum chu eng emaw a lo pawt ve thin a. Tun atang hian ti han tih dan hi thiam ve der mai a ti hian maw han khawih dan hi thiam ve deuh ti tih der mai a, min chuh ve deuh ti tih tlat mai a nih chu. Chu thil an man chak lutuk a, an thiam chak lutuk naupang hi a ni. Mahse kha mahse la kha kha kan fimkhur hun lai tak tur a ni tlat mai a. Hei apple kan hria a apple ah a lar a ni USA company lian. Apple an an hmu chhuaktu a founder Steve Jobs a khanin phone khawih khap hmiahna hmunah a fate school a kal tir a. New York Times in an kawmna ah a faten an khawih ngai loh thu a sawi a ni chu maw Apple ah kan hriat thiam leh theih nan chuan phone a ni chu maw Apple phone a fate kha phone khawih a phal lo reng reng a ni. Mahsela tun laiah chuan naupang kum 12 hnuai lam te hianin phone an khawih nasa lutuk a, awm tlei nan kan hmang nasa lutuk a. Hei hianin thil kan hriat phak bakin helaiah thil hmuh tur a tam si a, khawih tur a tam si a, an thluak. Ah nasa takin bu a khuar tlat mai ni chu. Hei keini pawh hi fa kan han nei ve a, ah fimkhur taima a ngai dawn khawp mai. Kan nu nen kan sawi thin a, kan fapa hmuhah hianin phone hi kan khawih tur ni lo hi kan ti a. Eng emaw chen chu kan khawih lo kan fapa hmuhah hian mahse lo theih loh hun a lo awm ve a, mahse a tam zawkah chuanin. Hmuhah chuan phone chu kan la khawih lo a, mahse chuti chung pawh chuan eng thil kha a rawn thiam vat mai nia hmuh a hmuh chhun atang khan maw keimah ber hi a insum thei lo ah phone khawih nuam ti hi ka lo nei a, nasa takin min break chung pawhin ah ka duh duh thu chu ka la ka la keimah ka duhthusam chuan ka la awm lo khawp mai hmasawn chu ka ngai khawp mai. Phone khawih kawngah te phone khawih tir kawngah te kan fa te kan fimkhur ngai khawp mai hei drone drone company kan tih maw drone chu kan hmu hei camera van chung sang a thlawk lawng lawng thei ang chi hi an hotupa pakhat chuanin. Technology khawih hma lutuk hlauhawm zia hi keimah ngeiin ka hria a, hetiang hi ka fate chungah thlengah ka duh ve lo a ni, a ti a ni aw. Phone khawih tir hma lutuk te tha lo em em mai a ni, kha khan an rilru kha nasa takin a la peng a ni tunlaia phone khawih loh tur ti tawpa inzirtir chu a fuh lo maithei a, amaherawhchu. Limit kan nei tur a ni maw? Chin tawk kha kan neih tir tur a ni. An duh chan chuan ka duh khawih a tia ngen nan leh luhlul phah nan khan an hmang tur a ni lo a ni. Keimahnin tawk chin kha kan siam tur a ni a, khami chinah khan kan control tur a ni. Hetah hian nu leh pa tam tak kan fail tlat mai a. An tap deuh hlek a, kha kan te kan buai si a keimahni kha, kha lo khawih rawh kan ti a. An thluak kha Setanan a lo ruk sak char char chu kum 12 hnuai lam kha, kum 12 hnuai lama kha Setanan chi chi tha lo a tuhna atana hun tha ber a nih ve miau avangin khami kha a rawn hmang tangkai ve char char mai nih chu. Chuvangin helaiah hianin kan fimkhur a ngai khawp mai. Tunlaia nu leh pa te hi in naupan laia in nu leh pa te an tan let a, in tan a ngai tawh, kan tan a ngai tawh. A chhan chu thlemna hi a sang tawh zawk a ni. Kan naupan lai chuanin chuti viauin thlemna la sang lo, kan inkawm hlimna te, kan infiamna te kha tui thak te a nia, aw chi thak liah te kha a nia. Keini chu inbawl vawm, sarang bawl kaih te, ser tawp pet te khatiang kha kan tih dan a nia. Tunlaiah chuan khatiang kha ni ve tawh lo. Phone, aw phone a ni vek computer nen chhung tinin nei lo kan awm tawh lo a ni. Kan nu leh pa te an tan letin kan tan a ngai tawh. Thlemna a nasa tawh zawk a ni. Kristian mi ni zia mi zia ni lo tur pui hi Setana hian chu chi tuh a lo tum ve ngar ngar direct in min bei Pathian hi bei lo a ni aw Setana hian vanah an in do a a hneh tawh lo a direct in Pathian hi a do tawh lo direct a Pathian a do na chu a fate a tlan te Kan fate te te a lama a hip hian an thinlunga chi tha lo a tuh hian Pathian a hneh daih. Ha ha, Setanan Pathian a do tawh dan chu a ni ta a ni. Naupan lai kan in train a pawimawh tak zet a ni. Hei Muslim hel pawl hman deuh khan tawrh deuh mai an rawn chhuak a, chung ho chu ISIS kan tih te kha a ni tiraw? ISIS kan tih te kha a ni a. Mi lu an la a, an tan hnawk hnawk mai a, rapthlak em em mai ni. Khang naupang ho kha engvai nge, ah khang ISIS ho kha engvangin nge? Khati khawpa nun rawng leh an sakhaw humhalh zawnga an chet theih kan tih chuan an naupan lai atangin an lo train tawh a ni. ISIS ho hi maw naupan lai atangin an lo train tawh a. An thluak an lo suk sak tawh a, an sakhaw hum him tur khan an thluak kha an lo suk sak tawh a, chuvangin rawva tak takin nun rawng tak takin an chet theih phah a nih chu. An puitlin hnuah an zir chawp a ni lo, khatiang ang an sakhaw hum halh te, milu an lak te kha an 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 puitlin hnuah an zir chawp a ni lo, an naupan lai atanga an train vek a nih chu. Aw naupang a tha zawng hian han train ta ila thil an van ti thei dawn em tiraw? Setana hianin naupan lai tak hi a rawn chuh ve char char. Mizoram pumah hian kan kohhran chhungah naupang sangthum zathum sawmkua paruk vel sanghnih leh sawmpakua vel ania hei hi ka ka Children Ministries Director in a sawi hi Adventist ah. Tuna hei Khawzawl hian kan kohhranah hian naupang zar vel kan nei aw, 10 15 kan nei tling em? 14 15 vel kan nei a, chung chu naupang kan nei a, an naupan lai vawiina kum 12. Hnuai lam an la nih lai hian chi tha kan tuh a ngai ni. Chi tha Kristian mizia kha kan tuh a ngai ni. Amaherawhchu kan ngaih pawimawh zawk tak hi chu tleirawl an rawn ni chho tan a, puitling an rawn nih hin kan ngai pawimawh thar thawk tawh thin a. Pian thar an harsat telh telh a ni. Tunah hian kan fate hi Setanan tichhe turin a bei mek a ni. In fate kha a bei mek a ni tih in hriat a ngai khawp mai. Naupang pual camping nei nasa tak mai pakhat councellor pakhat thusawi chuan hei kum 15 atanga 17 inkar hi a camping nan rawn lut a. Councillor pakhat chuan ti hian a sawi a ni, Naupang zali sawmnga chuang an rawn lut a ti. Tichuan kum 15 atanga 17 inkar ho chu zawhna a zawt ta a. Nangmahni rual hi ruih theih thil ti chhin tawh hrim hrim za zelah engzat nge awm a inrin tiin a zawt a. Chutah an chhanna chu. Za zela sawmriat te chu ruih theih thil an fihlim lo a ti a nih chu, kum 15 atanga 17 inkar. Tichuan, za zela 50 te chu kum 15 atanga 17 inkar mipat hmeichhiatna an fihlim tawh lo bawk. Kum 15 atanga 17 inkar. Hei hi a chiah chiah a ni kher lo maithei ang, mahsela heti zat an rin chuan A rapthlak tawh hle tihna a nei. Lunglei khawpuiah tum khat chu number four addict ka buaipui laiin zan dar khat velah min lampui rawh a ti a, number four an zawrhna in kawtah ka lo nghak a, zan dar khat vel a ni, zing lampang a ni tawh chu bike in ka lo nghak a, mahse chutih lai chuanin naupang kum 13 mi vel bawr hi kha number four zawrhna inah khan an lut zuk mai. A luh hnu rei lo te ah a nu ni awm tak hian a um lui a um lut zui ve nghal a, rei lo te an rawn chhuak a tap chungin a fapa chu a rawn chhuak leh ta a ni. Ka rilruah khanin ngaihtuahna a rawn lut a, dar khat vela number four lam tura naupang kum 13 han luh chu naupang 13 bawr vel han luh chu a rapthlak khatiang kha ka tawng zauh zauh mai nih chu. Mi hian naupang hianin ruih theih thil an khawih nasa an khawih hma lutuk an lo tih thin hi ka lo awih chiah lo va, mahsela a tak tak a lo ni thei tlat mai tih kha lai ka thil tawn atang khanin keimah chian tharna kan nei a. In fate kum 15 atanga 17 inkar. Ruih theih thil a fihlim lo, engemaw zat an awm tawh mai thei a, an ti tih in hriat tawh chuan vawi tam tak an lo ti tawh ang. Nu leh pa ten ruih theih thil an khawih tih kan hriat tawh chuanin vawi engemaw zat an lo khawih tawh tihna a ni. Heng hi engvang nge tleirawl sual kan tih te hi engvang nge kan tih chuan an naupan lai kum 12 an tlin hmaa Kristian mizia kan tuh hneh tawk loh vang a ni. Tleirawl sual kan tih te hi tleirawl an rawn nih atang hian an rawn sual thar thut a ni lo a. A hma zawng khan an thinlungah Setanan chi tha lo a lo tuh daih tawh a. Kan enkawl hneh loh avangin Pathian thu kan fah hneh tawk loh avangin an naupan lai kum 12 kan nih lai khan ruihtheih thil ti rual an la ni lo a, mahsela ruihtheih thil ti rual an rawn nih chhoh chiah khan kha kan enkawl hneh loh rah kha a rawn lang chho ta thin a nih chu kan hrethiam ang chu maw. Setana hianin kum 12 hnuai lam an nih lai hi a lo chang ve char char tih hi kan hriat a ngai khawp mai. Tichuan, kum 14, 15 an rawn ni chho a, meizial zuk ruk an rawn ching chho tan tan ta. Tiraw? Meizial zuk ruk an rawn ching chho chho tan ta. Tah chuan e nu leh pa te chu kan harh ta huai mai. Engtin emaw ni e kan fapa hi a awm dan a dik ta tlat lo kan ti. Kan fanu hi an ti hei hnute um rual an rawn ni chho ta. Mipa pawh tin pawr aw kan ti ang chi maw rawn pawr char ta mai ni chu. Khatiang rual a rawn nih chiah kha eh kan fapa hi awm dan a dik ta lo, kan fanu hi awm dan a dik ta lo, kan han ti thar ta hluai mai ni chu, kan har har ta eheu tan lak ngai camping ah a nih hi luh a ngai aw kan han ti ta nih chu pastor panpui a ngai kan han ti ta a ni kan han chang ta vak mai ni chu mahse lo naute u kan hriat reng tur a chu khalaia tan vak a kha a sawt mawh tawh a ni. A hma khan kum 12 hnuai lam an nih khan chi tha lo kha Satan a lo tuh hman tlat tawh. Khalai te kha kan ven uluk a ngai. Tichuan han tang tak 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 leh kum khat atanga 12 inkar tichuan kum 13 atanga 14 tleirawl sual an rawn nei a tang tak tak ta. Hlawhtling an vang telh telh. Kum 20 atanga linga an han tang. Hlawhtling an vang leh telh telh. Kum 46 chin chung lamah phei chuanin an la dam a nih chuan simna chance a tlem tawh lutuk. Ruihtheih thil khawih chu kum 46 hnu lamah chu sawmnga inkar an thi zawih zawih tawh mai ni chu. An la dam a nih pawn simna chance, ngheina chance a vang tawh a. An lo nghei ve a nih pawn tluk lehna chance a sang lutuk tawh a ni chu. Chuvangin vawiinah hianin naupang neih te kum 12 hnuai lam te in fa te kha ruihhlo khawih tur angin han in mitthla chhin ta ula. In rilru a nam nghal vawng vawng ka ring a ni. Vawiinah hun tha in la neih lai kum 12 hnuai lam an la nih lai khan theih tawp tak meuh meuh chhuah turin ka ngen duh cheu a ni. Tichuan nu leh pa te chuan han tang tak tak a, za 38 te chuan hlawhtling. Aw tleirawl an rawn nih tawh hnuah ruih theih thil an khawih tawh hnuah nu leh pa an tang thar chauh kan tih tawh kha maw. Za 38 vel chuan hlawhtling. Mahra chu a tam zawk za 70 vel te chuan hlawhchham a ni. A rahthlak em em mai nei in fa te naupang te an la nih lai enkawl an la nawm lai khan theihtawp chhuah rawh aw that che suh u nu leh pa te kha naupang nei zawng zawng ten that che suh u. A ka inkhawmpui lo mai a. Ani chu inkhawm ve lo mai rawh se ti mai mai chu Setana hianin kha rilru a nem an put lai tak kha a chang ve reng. Hriat a ngai hei hi. D.L. Moody-a chuanin tum khat chu a thusawina ah inhlanna a siam a. Chu a inhlanna ah chuanin mi pahnih chiah an rawn inhlan a, puitling pakhat leh naupang pakhat. A inkhawmna tel ve pakhat chuanin puitling pakhat leh chanve a inhlan a ti a ni. Tah chuan Modi chuanin a nih leh tunge puitling i ti a tunge chanve i tih a ti a. Naupang kha a chanve chu a nia, puitling kha pakhat zawk chu a ni a ti a ni. Mahse Modi chuan a ni lo, puitling kha a chanve zawk a nia, naupang kha pakhat chu a ni a ti a ni. Puitling kha chu a tih tur ang ang a ti tawh a ni tawh, a nih tur ang a ni tawh. Rawngbawl leh dawn pawh sela hun rei nei tawh lo naupang kha chu a nun bul atan dawn chaw amah zawk kha pakhat chu a ni. An faten pawimawh zia chu rawngbawl tu lar kan tih rawngbawl tu hlawhtling kan tih hi maw an naupan lai atanga piang thar vek an ni. Helai hian ka han en ang hei Matthew Henry a ni ta hepa hi. Matthew Henry hi commentary Bible commentary pawh Matthew Henry Bible commentary pawh a tam lutuk. Hepa hi kum sawm a niin a piang thar a ni. Kum sawm a niin a piang thar. Tichuan Isaac Watts a he hla phuah thiam lutuk mai nia. Adventist hymn kan tih kan kohhran hla bu ah pawh hian a hla phuah engemaw zat a awm. Hepa pawh hi Kum kua a nin a piang thar a ni. Tichuanin Jonathan Edwards-a. Ani pawh hi pastor a thlah atangin pastor 300 chuang 300 chuang an chhuak a ni. A ropui khawp mai. He pa pawh hi kum sarih a niin a piang thar a ni. Tichuan hei he pa pawh hi Fanny Crosby kan kohhran hla bu ah pawh khan han zawng chhin lul a Fanny Crosby hi hming a rawn lang nghal a, a tam em em a la phuah mitdel hla phuah thiam a ni a. He pa pawh hi hla sang ruk lai a phuah a. Ani pawh hi kum 11 a niin a piang thar a ni. Evangelist Evan Roberts an ti a, England ramah harh tharna ropui lutuk thlentu a ni a, ani pawh hi kum 13 a niin a piang thar. He harhna hian Mizoram thleng pawh a rawn tuam a ni. Naupang te hian Lalpa an hre thei a ni. Naupang te hian Lalpa an hmu thei a ni. Mahse nang chuan i ngai pawimawh lo a. Kan ngai pawimawh lo a, kan tisa buaiin kan buaisan a, phone te an mahni awm tlei nan kan khawih tir mai mai a. Inkhawmpui kan that che em em a. Kan fate hi Kan duh loh zawng leh Setana duh zawngin han khawsa ta se, a va han rap thlak dawn em aw. England rama piang thar an zir chianna ah 75% te chu kum 14 an hnih hma piang thar vek an ni. Unau te u, i fapa, i fanu kha kum 14 an tlin hma hian Lal Isua Krista chanchin hi engzat a tam nge i fah le? I fanu i fapa kha kum 14 an tlin hma hian vawi engzat a tam nge i inkhawmpui? Kum 14 tlin hma khan Isua Krista hi a lal leh a chhandamtu ah a lo pawm fel tawh angem? He naupan lai Isua Krista an lal leh chhandamtu an lo pawm tawh anih chuan tleirawl sual te hi han nei ve zauh mahsela Isua pawm lehna chance an nei sang zawk a ni. Isua hnena kir lehna chance an nei sang lutuk. Hei chiang tak an hriat a ngai. He an rilru nem hun lai tak hian Pathian thu fah rawh, hrilh rawh, inkhawmpui rawh, tawngtaipui rawh. An thlarau nun aiin an tisa nun hi kan ngai pawimawh fo. Na deuhin kan sawi teh ang. An dam loh chuan Aizawl chu a hla miah lo. Kan tlanpui vawng vawng a ni. Kan fanu chu a dam lo va kan ti Aizawl damdawiin te pawh saw hla lo kan tlanpui a ni. Mahsela an thlarau damna atan chuan biakinn hi a hla lutuk a ni. Unau te u, hei hi rilru na thlak ka ti a ni. An thlarau dam nan chuan champhai te a hla lutuk a ni, kan kal thei lo reng reng. A kohhran hruaitu te pawh hianin kan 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 kohhran naupang an len hnua an sualna ah hian mawh kan phur tel tih kan hriat angai a, nu leh pa chauh pawh hi kan mawhphuh thei bik lo. A kohhran hruaitu tute hi naupang pual a inkhawm kan siamin a a haw a haw hma pawlah kan tang. Eua inkhawm peih lo lo ah te hian kan tang a maw tih mai tur hi a ni a. A rilru a thlak ka ti a ni. Tleirawl sual an rawn niang a, an nu leh pa enkawl dan a tik lova tin an nu leh pa kan bur bun leh si ang a. Kohhran hruaitu te pawh hian hei kan mawhphurhna a ni tel tih kan hriat a ngai a. Kan kohhran member kan fate ruihhlo an khawihna ah hian mawh kan phur tel a ni. An tan an pual a inkhawm kan buatsaihna ah te hian ka tel loh chuanin engtin nge ani hi tel turin ka beisei bik ang tih rilru pu a. Kan indawm kan pui tawn a ngai a ni. Chuvangin tan i la teng u. Kum 12 hnuai lam hi an rilru la nem lai a nih avangin hemi hun lai tak hi chi tha kan tuh hun lai a nih avangin buh lu chu a hun lai hian buh lu kan chhuah ngai a ni. An tleirawl chhuah tawh hnuah chuan maw a buaithlak tawh lutuk a ni. An rilru a la nem em em mai naupang hi enkawl an nuam lutuk. Naupang enkawl that bikna chu tlem en lawk teh ang. Past life an nei lo, hun kal tawh hnawk kha an nei ve lo va, enkawl an nuam bik a ni. Tichuan rinhlelhna te hi an nei lo reng reng mai a, kan thusawi apiang hian awi duak duak mai a rinhlelhna an nei lo. Kan mihring chu kan lo puitling tel tel a, mi kan ei lo zawng te thusawi te chu kan pawm thei tawh lo reng reng a ni. Mahse naupang chu ni ve lo, rinhlelhna an nei lo. Khatih hun lai tak kha kan chuh a ngai a ni. An inngai tlawm em em e, han thinrim ve thin mahsela a reh nghal a, rei lo te an nui leh nghal thei a. Kha taka kha an rilru thianghlim lai nih avangin Pathian thu kan fah ngun a ngai a, hotu te hi ngaisang lutuk. Helai hmunah kan ding a, kohhran hruaitu kan ni a, naupang te hian min ngaisang a ni tih hi kan hriat a ngai a. An role model an entawn ber kan ni tih hi kan hriat a ngai a. Kan inkhawm kan ngaih pawimawh chuan an rawn ngai pawimawh chho ve mai a. Ka zirtirna aiin ka nunpui dan ka hei example tha an mamawh zawk a nei naupang hian maw example tha an mamawh zawk a nei. Chhungkua pa ber te inkhawm kan that che em em a, chhuan lam a ho em em a, kha khan i fa ten an hmu reng a nei. Eng ang pawn zilhna tha pe mah la an zawm thei tak tak lo ang. Kan future leader tur te an ni a, kan kohhran ban tur te an ni a, kan ngaih pawimawh a ngai a ni. Sawi tur a tam, kha lamah kha chuan kan sawi thui lo vang. A series te hian awm sela zan hnih zan thum zan li zan nga te hi sawi ila topic a tam lutuk a maw. Thui deuh kha vawi khat a sawi chi si lo ang. A tawp lampang kan hnaih chho hret hret ang. Lal Isua kha in en ta ila. Jerusalem ah kal hlen kutna khan a nu leh pa khan an hruai a ni. Kum engzat a niin nge Isua kha Jerusalem an hruai kha kum 12 a niin an hruai tawh. Kum 12 a niin a hruai. Mahse hlauh ta nih chu. Tah chuan an haw san a, Isua kha an zingah tel ve lo tih an hriat khan an zawng leh ta a ni. An va let leh an va zawng a, khawi angin hmuh kha Isua kha khawi hmunah nge? Pathian biakinah a ropui ka ti hei hi aw. Pathian biakinah Isua kha an va hmu. A nu leh pa kha awm lo mahsela a nu leh pa kha a bulah awm lo mahsela Lal Isua khan biakinah awmna chang a hre chat. Tawh mai ni. Vawiinah hian kan fate hian khawi hmun nge nuam an tih ber a? FK Resort a mi niang. Haw. Nge khawi lai emaw intihhlimna helaiah lam bung bung na hmun nge a nuam an tih ber niang. Biak in hi nuam an ti ve ber ang em le? Ti hi mahni inzawt ang u. Hei pawh fapa ka nei a. A hma lam hunah hianin eng nge lo thleng dawn chu ka hre miah lo risk vek a ni. A fel ngei ang ka ti chuang lo a, sual ve thei tho a ni. Marawh chu ka rilru lian em em chu a len hunah pawh lo sual pawh ni sela, kha bak kha chuanin enkawl ngaihna ka hre lo tia inchhir miah lohna turin ka enkawl ang tih hian keimah leh keimah hi ka inhrilh thin a nih chu. Unau te u, kan fate hi vawi engzat a tam nge kan tawngtai sak? Biakinah te hian an inhlei kan tih avang te hianin inkhawmpui kan lo inthlahrung ang e. Setana hmanrua a ni. Ninhlei rawh se. Mahsela biak in pawna awm phahna a ni hmang lo ang. Biakin pawna inthawm phahna an hmang lo a. Chhan chu an addict mai a. Chhuah kha an ngen char char mai dawn a ni. Hei keini pawh kan naute harh lutuk a. A lemah chuan a tirah phei chuan ka inthlahrung a, a kohhran laia a a rawngbawltu ber fah chhungah an inhlei em em a ka ti a. Mahse hnuah ka rilru ka ngaihtuahna awm chu biakin pawna a awm ai chuan a chhunga awm kha a la tha zawk fan. Chuvangin mi mit mai chu veng duh lutuk lo teh ang tiin keimah leh keimah ka inhrilh leh ta zawk a nih chu. Biakin chhung hi addict phawt rawh se, biakin hi ngaina rawh se. Lal Isua pawh kha a nu leh pa an bo chiah in an hloh chiah khan biakinah a awm nghal chauh mai a nih chu. Khatiang ti tur khanin maw Josefa leh Mari khanin an fah hneh tawk a ni tih kha a rawn lang chiang a nih chu. Helai hianin sa pakhatin a fate enkawl dan chungchang ka hna tan ang lawk ang a, fa 14 nei a ni. A nei tam teng teng khawp mai erawh enkawl chu hau tak viau dawnin pahnih khat lek. Pawh buaithlak a ni ta rawh. Fa 14 a nei a, mahsela Pathian lamah an vain a kaihruai vek. Engtin nge kaihruai? A ti hian a sawi nei chu. An naupan lai hian an len hunah ni se kan duh ang kha kan zirtir a, khawvel map hi ti hian kan tar a, bangah kan tar a lianpui mai. Tah chuanin anmahni thlalak kha map zawnah hianin kan tar zel a, entirnan Africa ramah a naupang ber thlalak, India ram zawnah a dawttu thlalak, khatiang khan China ram zawnah a dawttu thlalak khatiang khan kan tar a, an naupan lai atangin chumi ram an thlalak chuanna an thlalak chuanna zawn emi kha chumi ram theuh tana tawngtai tur chuanin kan ti thin a ti. Chumi ram atan chuan an tawngtai ta ngat ngat mai naupang te atang kha an len hnuah an vaiin missionary vek a ni ta a nih chu. Fa hi nei teuh ilang chuan kan fate hi khawvel pumah missionary kan tir chhuak ang a la ti zui a nih chu. Khatiang em em kha kan tlin ve lo a ni maithei a. Kan ti ve thei anih chuan a ropui lutuk. Kan ti ve thei kher lo anih pawhin chu chuan a rawn lantir chu buhlu chu hun lai tak naupang kum 12 hnuai lam an nih hun lai tak hian theihtawpin an thlarau a dam ngei ngei na turin Satan an tih ngeiin a hriat map lohna turin tan kan la ve tur a ni. Theihtawp kan chhuah tur a ni. Tih kha chu chu a ni, min rawn lantir chiang khawp mai. Fa te hi an ro hlu an ni a, thlarau bo sengkhawm a har lutuk tunah hian. Thlarau bo helai mi pawn lama mi sengkhawm a har lutuk. Mahsela Pathianin i inchhung ngeiah khan i enkawl tur ro hlu a pe che a. Kha kha humhim ngei ngei tura tan i lak a ngai a ni. Thlarau bo chhan chhuah tum a, helai phet phet aiin kan inchhung khawra Pathianin a fa min pek te. Him dam taka Lalpa hei ka fa hi enkawl tura min pek hi ka rawn kir leh e. Ti thei turin tan i la theuh ang u. Hei chiah hi van lama kan chhawm theih tur thil a ni. Midang thil dang zawng zawng hi chu a ral vek dawn. Kan chhawm thei lo. Kan chhawm theih chhun chu kan fate hi a ni a. He kan fate chhan chhuak tur hian theihtawp chhuahin tan i la u tiin kan insawm tak meuh meuh a ni. Pathian fakna hla tlangval Ruatfelan min rawn hlan sak ang a, an sawm ang a. Chu chu kan thusawi tih tawpna a ni nghal dawn a ni. Eh uluk takin kan ngaithla dawn nia tunah a sena Pathian fakna hla tlan tur eng a sawm e.